thon thu ngai nom thabok si zirtir nei tha mi tu te mo chunga ataka thil thleng theini si chu kan ngai thlatran don ani he thon thua thil thleng te hi mi tu emonana chuna thleng nge yang nun ra bi tlewlak lo tam taka nom bok he thon thu hi rs thanglu azia ni in ro kholna dang om lo chuan ni tin zandar nga a ti chua zel kan tum don nia ro kholna om don e ro chuan ngai thlatu te hnena kanin hriat ti rang ke sani so ziak tu rs thanglu chapter 1 kongsir thimlaya chuan meiche pani hi an lo thua an rui hle maya pakhat jok phei chu men po ameng hlei theilo ani ber mai SRS duty in an lo hlau mai le hey nang ni kha tu nang zan rei to khalaya khan enge in tia an ron ti chuan meiche pani te chuan an hlau kher mai ma se duty pakhat jok chuan min hlau chu kan tina don hlei nem cheu ati dam thlapa duty pakhat chuan thinrim ti hriat takhian meichia te si zurim in lanam zuya za po in zak lovem ni aron tingal bor bora meiche pani te ro chu an langoi renga duty pakhat chuan boite u khoi venge in ni le ati dam thlap mai meiche pakhat chuan ke chu college venga ka oma ka thianu hi chu ITI venga oma ati zoi sapa duty pa chuan ole engponi se in venga in hlat lo boka ka motor hian inin thlengin kan thla ve cheunga ma se zandanga helai hmuna hian kan hmuto tur cheu ani lo o atile a thian pa chuan e thla pon ngai lo hetiang meiche zurui zan wak mai le ngal alo tile buana thian pa in sum ram te khai patling pui thinrim nan chuan abei tham e mai alo tile hetiang ai ti thin wang hi ani hi kan veng chunga hian hetiang meiche zan wak hin tam em ni ati zui le rama ma se a thian pa chu a chang le to lem lo nula pani te chu motor chunga chuan alu tira a thian pa po ngoi rengin motor chunga chuan a ron lut ve maya pukimate chung ko chuan zonet jing dai film chu an en thapa ITI venga meiche pakhat ruang chhar thu chu an ron puanga meiche mel ero ti lan ani lo pukima chuan e khai o avazia lo thin tak em nizana mi kha ningem le o ati zui ngala anu pui pirami chuan nizana meiche man in nem nia alo ti wata pukima chuan o pakhat zo khachu ITI veng chu ni nge ya ma se anin thleng khan kan thla ve nge sia atile pirami chuan boepa ke chu in ha tho thin hi a tha katilo top mai ati ta hlol mai pukima chuan aing lai hinge thalo ber chu alo tilet wata pirami chuan o zanlama in ha tho thin hi mole zan rei tak thlengin in waka mi chitin chitang in mana mi kutpal te po hi ituarang ti ka hlau ve thina lom alo tia pukima chuan ni chu ni khop mai ma se kan na ni miau silom chuba ka heng ho rui hlo ngai tele meichia ra bi tleu to te hi kong dik ko mu hi ka tum perania sin alo tile pirami chuan ti hian itile tlat zela I tho pui tam tak te pon pukima chu damdoi edik po awangam hleinem anti thin che hi kantan hriata hre masin atile pukima chuan in vuak hian suala simtir theilo engponi se cho ei photang voin chu office chol ani boka ITI lama chuan kazukal thlave top mai te ang atidam thluam maya anu po chuan chan wak keina hreto bik lo ngoi ringin choi chu asiam tamal mala pukima chu ITI veng lampan chuan ain khalthata dinarem chang mu vele dinga kongsira patling pani loading nena chuan mithin omna azo ta top maya chumi ta chuan thatakin an lo hrila makdeu mai chu khanula an thla khan anin anga asoile tuna patling panin mithi in an soina chu an omna arang ta dai mai
puki ma chuan mithin omna an soilam chu apan thlata a rin ain an omna among dai mai kongsir olzaw lai chuan a motor chu apaka kotlai le a chhevela chuan mi an lo om nguk maya puki ma chu a thutna ol rem chang lai chuan a thu ve taran maya abula nutling pathum ti angai thla tang chuan mithi chu ni zan lama an man ngei kha ni ti a hre theita ma se athil hriat thiam lo chu tinge khanu khan dot a hril le an in nimi alo kha engwangin nge anin angin a soile a thian nu kha mithi vuina chuan akal ve nge in arenga mu tumin amit alen ruaya ma se pon lama chuan a mu hau lo mai in chung lama a thian nu ruang kila ni ring ta a mithi chu lumen ni ma se jinglam dar thum vela a ruang mo ni wangin chhnu dar khat a vuya ni ta a ruang thlak zo chuan mi tam zok chu an trin tar ta a puki ma po chu ami mu tum chu a mu tak lo wangin a trin ve ta a zandar som pakhat le chan ve ani to a zampui chon khoilai hmuna nge aum ti po ain hrelo abula chuan mi pa pakhat aum ti ero hria alu chu arit bur maya tho tuma ain beng kan lai chuan abula mi pa chuan alo pui wata zampui chon mak ati hle maya hey tungei ni a ti pain chu pa chu anam soka chu pa chuan nula min hlaus o pui cheka tum mai zokani alo ti ngal wata zampui chon chu pa mel chu an en chianga mi hlo om ani lo ti a hriat nu chuan tlemin a hlo thon na po azia ve dewa ma se zo na anga khop mai helai hmuna hian engtin nge alom theya engtin ma min khoilo tiro nang hian min hrengaim ni atimol mola chupa chon zoi muang ban char hian khilai kongsira khian ilo muringota kor I ha box silova I dara ka soi thin cha I har thei box silova ka motora ka pomlu tingot cheni hi atia chunu chu anin en chianga korpa ngai alo hareng reng lova ma se chupa chuan a jacket alo hak ti reng hi ania thian pa tungei ni a atile a chupa chuan Freddy kania khoi venga ngei oma college venga ka oma hey atlai to sia ka thla hong cheo a thian pa kemen ka ho mayang atia ma se Freddy chuan tu nang zan rei to a mei chia ma ni kal chu a thangai lo e chuan iming min hril vela ti pain a motor chu atinung ngala chunu chuan zampui kania kalom lutuk o atile mol mola Freddy chuan a ho lutuk engmani hleinem mizo mi pa kan yangin kati tur kati ve mai ni alo ti vata zampui chuan chu pa mi zia chu ma kati hle maya mi patam tak chu ni se khati nga mei chia zuru ye wanga kongsira le tringkha mu po ni se an pui top lawang le zampui chuna nun dan chu ning ve hle thina tal chu tumin be ve chiam thin ma se he sal ta na tanga chuak turin chakna nei silo anu kha ngai ve ngoi ngoi thin anu khan ma taka boral san lovin ladam pui reng ni se he tiang din huna hian ading bi khau lawang pathian ni tu ka athalai pui tam tak nula le tlangwal in khom turakal a mu te hian awt theile thin anun chung ril chu kho harnain akhata achangi chuan anun nei ti topa khovel hreom tak chu san meite adu rum thin chapter 2 zampui chu athrian nuina boral san tak nu chuan amal le zualin ain hria a athrian nu dam lai ka chuan athrian nu bula khan engkim a ser ve thina mase tuna chuan aril ru ha na tele a thin rim na te chu ser na tur anei to silo achang chuan athrian nu thlana kalte hi zan thlengin a oma zana te ariak tlang mai thin Freddy chu ko ran thlai na tlan na a kal turen ain buat saya amma zana meiche pakhat kong sira lo chatthla athla hota kha angai tu le a tinge kha tiang zan rei to khan kha meiche kha korpo halovin khalaya khan alu om top theile zurim chu anam silova damdoi aruyam ni don le Freddy chon makati hle maya ain siam mal lai chun a thian pa in alo khola oh boya hello I man to em hey kota ka ngak cheo
o kalau chuk ngala ni mai ole Freddy ta thian dun chu an natla na tur lampan chunan kala Freddy chun zan masalama a meche mu vel chu a thian pa chu hrela zuala chun a boya chu tiang te chu ke es san ni ti na ni mailom ngai tu boi vak su a holutuk alo ti maya Freddy po chun engma soi zom to big lova an hnung lam atang chuan nang ni pahni chu inva ma veya an run tia Freddy chuan a otang chuan ma pui ani ti hre thei ngala a hoilet vata chuti pa chuan ke ni te sukan tlai ve ngai le nem kha iwa mal ve khongai thian nu alo ti vata ma pui po chuan an bul chu aron thleng ve ngala SP chu dam lova alamu vum thur mai tuk thuan po a leilo ni zana po an mulovani ome alo ti ngal vata zuala chuan SP dam lovamo avazia lo ve holama kan ngai ni chu alo ti ve vata ma pui chuan nia ho pa in kan ngal don nia atam lo hi chu ala na ve thei sia a khongai thlak thei e alo ti ve vata Freddy po chuan nia a cher chevero pui sia a cher bel chang nge nge yang alo tia an pathum chuan an nui zui ham hama zampui chuan zu mai nilwin dam doi po a khoi telta anun ruak lutuk le chaw lutuk chok zang khai ber tu churui hlo hi ni berina hreta a zanlama ni se mi pasang sangin an chhuwa puya ruina tur le poisa anei theina tur ani chuan tu po ni se a chhuwa pui du mai zel si ma se zampui chuan hlimna tak tak chu a mu thei chuang lo zanlama chuan a rui buai vak ngai to lova chuna ero chuan ni lengin a ina toma zuwa in tluk zel mai thin tlailam to a hian zampui chuan phone call adong hlol maya oh hello tunge o zampui ini em o ni e tunge ni zoka zanin chu chuakila tunge ini ka tilom min mu huna ishmayang I manangem sumlama chuan alungai thlak lovania khoya nge min lo ngang treasury pastan bula khan o ma se ngin ngei ron kalang taxi o mayang ole kalo nga kang che o chuan iron thlendona min lo miss call mai don nia o ole zampui chu ain siam ngala ma se zandang angin a phur lo top mai phur lo zet chuan ain siama taxi chang turin a chuak ta a taxi la chu wang si kongsira chuan ading rei to khop mai a beidong chu ke in treasury lampan chuan a chhota a in khom kal tur then khat chuan an ron kalpel supa then khat chuan an soi zui nga sep sepa ma se zampui chuan an soina chu a hrilo der tlata treasury a thlen chho don chuan a ma lo khol tu pa kha a miss call a chu pa chuan a lo call back vata oh hello iron thleng to em ni o thleng che khoya ngei om kar chunga hian ka om lo lu top ro ole zampui chu kar chunga chuan alu ta mase kar chunga lo ngak tu pa chu ami hriat than em le a hriat chian em alo ni tatlat mai zampui chuan mak ti taka en chungin ka phu nangmo atiba nuai mai chupa chuan nui ver chungin tinge mak itivia vem ni a zanin chu hun nuam tak kan mangdun veng chutiro alo ti ham mai zampui chun mak ati tel mai abula thu chu an venga khotlang le kothana po in mang tak ama zampui ngei poina alo ngai san ruk em ani tlat si zampui chun kapu nang chu hun ka man pui theilawang che ati mau mai le chupa chun mak ti takin zampui chu ain ha maya inga nang ke sian hun min man pui theilawang mo ati ngal ton mai zampui chuan o kapu khongai in min hre thiam ro o nang hi chu kan venga po pathatak le paron tlak ber ini a tiang chuan hun ka man pui theilawang che ati tlat si chupa la chu athin rim trun to mai si zampui kalo it ve thei em che a min ti beidong donem ni atile a zampui chuan kapu kati palani min hre thiam mai ro
inupui fanau ti tan I hun mangjok ro atimau mai ni zampui chuan chu pa abula thu chu aruka alongai san em thin pathian mi tak ni in alongai thina ma se angai dan ka tuna chuan adik lo ti a hreveta makati a chu pa nupui le fanau ni chu angai tu a anupui le afanau te chu a han ngai tu kaya a khongai le lingjoka chu pa chuan zampui ani he thil tleng hi tu ma hril sung cho ati zuai rai maya zampui chuan o tu ma ka hril lowang alo ti wata zampui chungoi ringin taxi tang chuan a chuaka kara tang chuan chu pa chuan alo thlir wanga zampui chu ke bokin a hole nu mai a thil ton chumak ati kher mai tin nge ni theile khapa kha an venga chuan mi zongin pafel le ron tlak ber tia an soi thin kha ni sia an puile fa te po an fel ema an chung ko nge po chu zampui chuan alo oduve em thin kha ni a mase tuna chuan khapa alo ngai san em thin kha engang mi ziang e ni a hriat nu chuan angai san na zong po apo vek mai mase thil ton chu midang hnena soi chu ero atum hran lo ama in a hria adu tok viewani mi sual na le mi that lo na lo tlang au pui chiam khan atan hlok na nei lo ti chu hre chiang em ani chu mai ni lovin midang that lo na le an fel lo na soi turin ama hian that na reng anei lo ti chu hre chiang tu ber ani bok chapter 3 zampui chu mi pakhatin alo nga na lampan chuan akal le a zampui chu mel le ami zia ache zia han en mai chuan ks po anglo mi ze zoi tak mi poisoi lau tak ani ba ka dotin anung ve lovani ma se anun chungrel ero hlim lovani mi pa in alo nga na chu thlenga chu pa chuan iwaron thleng har ve a alo ti ngala zampui chuan nia taxi ka mu mai lova kein karon chowa khoilama nge kan kaldona ative ngalwata chu pa chuan kan thlen huna ishremayang alo ti deuh muka zampui po chuan engma soi zom to bik lo ngoi ringin driver nunga chuan a thua an kalna mun tur lam chu an panta a motor khaltu pa chuan motor chu ati dinga aip te tangin ko wale secret phora idu vem ti pa in zampui chu amel zawa zampui chuan alo thing maya chu pa bok chuan zan in hian kan puin ador don chea tuna hian kan pu chu alo kalve meka sum chu iduang zat aneyang ma se I hlo mun thuma thena mun khat chu min pe veang atimau mai zampui chu na hre thiam lo hle maya ngatinge ka hlo chu ka pek ngotang che alo ti deuh ha maya chu pa chuan kan thok dun don tina ni chu kein I customer tur ka zon sak chenga chuan dangin nuam I chen thungang ti pa in aku vai lai chu atep chupa a secret chu apa kholui loi baka zampui chuan zanin chia kan thok dunang alo ti ve maka chupa chuan nui hu achungin zanin lopo kan thok dun zelang chu so I customer tur po lo thlenge kar chunga khan lo thula karon ko huna che ilo chuak ton nia ti pa in kar tang chuan a chuak ngala a hnu re lo te chuan chupa chun class chu aron kik takar kara zampui chuan alo hongwata chupa chuan local ro le alo ti wata an pi dewa chuan kar var pakhat hi lo dinga pa pakhat la walai deuh tak hi lo om boka zampui chuan ama somi ati sapa chupa chuan oni vakal ro le chuan ta hian kalo ngak chenga ani son aron thla liang che alo ti ngal wata zampui chuan ole ti pa in ama dor tu tur om na lam chu apan phei ngala chupa chun secret alo pet wa maya zampui mu chuan ani sun suna local ro le alo ti wata zampui chu kar chunga chuan alut ngala chupa chuan ape ngal bora a zampui mo I mingkha ti pa in amator chu atinu ngala zampui chuan oni alo ti sapa chupa chuan ke chu zeria kania alo ti ve fata zampui chu alu bu muta zeri chuan imo englovania ati hluaya zampui chuan Australia alo ti fata zeria chuan zanin chu kabula zan khuain hun imang dungem atia
zampui chuan khoya nge hun kan manang alo tivata zaria chuan lungai su hotel ka book lok vek tolom zanin chu nuam dewa man kaduni ati ham hama zampui chuan ma se innoya thokpa khan minlo ngak don sia atia zaria chuan ka phone mai don nia alo ti sam eta zaria le zampui chu hotel pakhata chuan an lut tangeya zarian room alo book sa chuan an luta zaria chuan in turiduem ati ngalwata zampui chuan du thove alo ti maya zari chuan in tur le tur vel chu acha ngala zampui chuan bathroom a kan lut lok kange o atia bathroom lam chu pan ngala zari chu phur khop maya akor chung chu phela khuma chuan alo muzala relo te nuwa thil order po chu alo thlenga zampui po bathroom atang chuan alo chuaka zari bula chuan aron thungala zari chuan hei in tur chu alo thleng to o alo ti fata zampui chuan ole alo ti ve maya zari chuan in tur chu thlengala reivak lo nuwa a phone aron tang mai zari chuan a reject mak mai zampui chuan tinge I reject khera alo ti fata zari chuan engmani lo ti paina nui saka reilo te nuwa zari chu andron khol le a zampui chuan changro apoimo niang alo tia zari chuan a chang ve mai boka o nakina kalo biang che kala boide o daro nakina kalo biang che atia phone chu off ngala zampui chuan zari alo phone tu mai chatong chu a hre ruai theya boite pa aron ti chu a hre pharwai ruaya zari nena chuan tinge a inupui chu do ti hrila ati mau mai zari chuan makati hle maya enge omzia ati deuh ha maya zampui chuan tinge atira khan thudik min hril mai lova atita zari chuan eng thudik mo atile a zampui chuan nupui nei lai ini ti himole atita a zari chu angoi tareng mai zampui bok chuan poikati min hrethiam mai don nia mi pasal uire tu ni kadu hleinem atile sapa zaria chuan makti takle in thlahung ruang reng taksi chuan ni chuan poisa hi chu min pom sak ve hramla ka ko to laklo boxi cha imamo na ilo mang thin don nia alo ti thunga zampui chuan I poisa hi chu inupui fanau te chomnan mangjok ro tuna po inupui le ifa te chuan anlo ngak reng to mai thei che sin ati siam maya zari chuan makti takin zampui chu en he hoa mei che fel tak ini ngei don hi I chen na in thleng ka thlang cho hei tal hi chu min pom sak vela atile a zampui chuan ole alo ti ve maya zari chu in thlahung dekin an ina chuan aluta sitting room panga sana chu a thlek zawa zandar som pakhat le minute somli panga alo ni to a ngoi ringin room lama chuna luta room kongkhar chu tlem te alo kawa zoite in ahonga afapa kumni mi chu tuidevin alo mu hila anupui ero chuan apasal ho hun ngakin khuma thu chungin bible alo chhir meka zari chu athil ti sual wang le kha ks mai chain inupui le fanau ten anlo ngak ring tong che ati te mi pasal uire tu ni kadu lo ati te chu abenga arinon tlut maya thom dim takin ruma chuan aluta anupui ma chuan a thing thita ringota anupui chuan a hre thiam lo hle mai boite pa enge ni ta alo ti ngal chula zari chuan mitui parol theu chungin kati palutuk o ipasal hi miten om takani hi kachunga hian enghrem na po thleng se kapom vekang ati tamol mol mai zari nupui maru ti chuan a hre thiam lo hle maya boite pa ithu soi om je hi ka hre thiam lo ti pa in apasal chu akwa taringota zari chuan anupui kut chu wanin du tak min ngai dam mol molang cho atile a maru ti chuan ngai dam min dil turin eng thil sual ngei ti a alo ti wata zaria chuan eng kim zampui nena anin dor dan le zampuin a hnar te thleng chuan anupui chu a hril fai ta veka maru ti chuan case fel taki tongani chu alo ti maya zari chuan min ngai dam theyang tiro atimol mola maru ti chuan ka pasalinia lom atia mit tuitling pam chungin apasal chu akwa vonga chapter 4 zampui chu anun hreom taka tang chun chhuah du hle thin ma se
chuak turin kal ngai na hre si lo aril ru halu tuk chok zang khai turin zu le dam doya poka truan le mai thin zan kha chu dariat borvela amai na tei chuaka zodin lam apan phei topa mi pakhat hian a hnunga tangin zampui aron ti hlol mai zampui chon rangzetin a en leta zeria lo ni reng mai zampui chon oi nangmalo khungai kaldona ativata zeri chuan kan meetinga ka hotlai de valo male khoya ngi kaldon zoka alo ti ve a zampui chuan angai ni mai alo ti rengota zeri chuan zampui he tiang te ngota nun man ai chuan na tho tur kalo zon sakang cheo ati top maya zampui chuan a ke niang chu tu man na thokatan min du ve te ulo mai a alo ti vata zeria chuan keiman ka chhur du chelom min ron zuila kan ina in komila ti pa in taxi lo tlan chu alo phar ngala an kaldu na te soin zampui po chona zui ve ngal maya zampui chu zeri te office a chuan super angin a thok ve ta a zampui po chuan zantin chua mi pasang sang in phur kwal tira poisa hlo chuai chuan zeri te office a mun phiata in hlo chu nuama ti zoka zinga po ma taka thawin ain bual faya mun phiat tu mai mai nima se drop takin a om ngai lo eng tiklai pon a fai veng reng mai zelani office thok tam tak pon fel an tia biak nuam an ti em ani ma se hun alo liama zampui ni na le anun hlui chu thubreng thei ni hek lo le an office a thok mei che pakhat chuan zampui nun hlui chu alo hre chiang khop mai an pu te hne na alo hek mana a ma fel le biak nuam ti tu te ho khan a hnung lama tangin an nui tet teta an soi sep sep ta si zampui tan chon thoreng chu anuam talo ba na athe lut taringota ma se zeri chon thlawang ho vetlat mai le an pu hne na sar zampui keima po warin kalalut ngei ti chu ka phalo ma se sar khongain abana thelu hi pom saklo shramro atimol mola an pu chun staff te zongzongin kan super chu KST in an sei sup sup hi ishvelovem ni alo ti muka zeri chon sar ni e an sei chu dik nge lom ma se tuna chon anun hlui kalsanin nun thar amang ve me kan hi atilea an pu chuan zeri thu sei chu angai thadu tolo hei ama berin banna ron thelu tolom chuan ithil ti sul hi apoizia ila hriang chu atile muka zeri chuan sar ka hrialom ati zoi sapa an pu chuan i hriat chuan kha KS nu thlawang kha ron hau to suang che ikal theyang ati bung ngut maya zeri ta chon soile turawang hle mai beidong takin an pu ru matang chona chuak ta nu mai zampui chu anun ngaya bok alet le ta tinge hetiang nun hi nei bik nga tinge awan duai bik em le apa khan engwangin nge anu nen chawa om turina kalsan ama enkol tu turber anula chun kum som pasari mi ani laina boral san boxi tuna chun bel turpo anei to lo na pa ngai tak tho tumin na te po hanjong ve thin ma se tuman aniang mei chia chungte mu mal po nei lo chu na thokata nan du si lo anun chu ha thlak tak zetani nu le pa en kol lo mihring chungte mu mal nei box si lo zu le dam doi ni se ative thei veka ani tin khosakna sum ama mo ve tho box si chuwang chuan ati thei om chun chu in zor hi ani tamai si mitam takin anung lam train anui ritet teta sonu so ke sani so anti lo le sonu so zuwa duni o anti boka zampui chon mi soina zongzong chu hrelo ang main a om thin ma se ril ru chu ana ve thin zan kha chu an veng mele NGO hruai tu te ho an lo leng ta khup mai zampui chuan min hnot chuak ngei don ani hi ati ril ru neu neva an veng atanga an hnot chuak ani vai chuan a chan tur chu a chevia wang an veng me president chu ading ta a hei zampui kanron kalchan ber pakhat chu nangpon ingai ruat thiam main karinga pehel kolfak katum lem lova puitling vek kan ni to a heta kanron kalkhom chan hi ka soitlang ngal pop maidona a o athian khar khara a soizom le ngala hei zampui zanlama ifak chuak thin ti te kan hria a he thil hi itireng don ani chuan kan veng chunga hian yum ve kan phal to don lova zan in hian kanron warning che ni hi thadewa yom pa ngai dewa
chu tiang ai om don chun kan veng chunga hian om kan phal lutuk ma se chu tiang ni lova zana te iwa chua ilo in zur le ni chuan kan veng tang hian no chua ini ang ati ta mar mai zampui tan chun soitu rawang khop mai angoi renga soitu reng a hrialo chapter 5 zampui chu an khotlang hruai tu te chuan thakhat chung hunan pe a chumi hnu pawh an du lo zonga akwasani chuan an veng chunga tanga no chua chu an thutlu na ni ta si zampui tan chuan amalam hun tur chungai tu ngam chi po ni lo a paisa nei zong chu cheng sang ni chiani cheng sang ni chuan thakhat chung chu eile in man tur chu alei phatok mai theini ma se in lu na nu hi mai thai ni in a fel phian mai zampui din mun har sat je chu hrethiam ema chuwang chuan in lu man po thakhat chung chu alak sak du ri lawani chu mai ani lo zampui chu na tho tura du pha chuan zon sak thei reng ti a hril boka zampui tan chun chu mai thai chu van tir kau awani chiang tak em zampui po chuan anun chu sim tumin tan love sau ma se ain lu na nei tunu chuan na tho tura mu sak boka a thian nu pakhat hian thingpui dor lian vak lo hi nei ve a chuta chun zampui chu thok ve ta roi mai chen na chu engkima an lo in hrethiam tona zampui pon a tho na thingpui dor nei tunu chu fel ati in anel khop maya a tho na nu po chon fel atia engpo ti don se zampui chu ron ve vek thin ma se ma nun hlui te khan an lo zui le thina a tho na thingpui dora chuan mitin chitang lo cholin chung zinga mi pathen khat chuan an lo hrehlom khop mai thren khat chuan pa ngai te vinan bia a thren khat ero chuan an kwa thuaka an chei ngal ringot boka ma se zampui chuan chung zong chu chhel takin atuara apal tlang zela thingpui dora chuan thlakhat chu thok tling ve ta reng mai sunday zana ni a mitam zok chu in khom turin biak in lama an kal sup to a zampui chuan in khom ve chu chak ve khop ma se biak ina in khom tur kal chu chak viau thinin handu viau thin ma se ahma nun hluite wang khan in thlashun na le za nei na tuam tlat si in khoma pathian faka zai te chu chak ve viau thin ma se in khom lovin om le nge thin zandar sari borvela chuan in lenga nei tatlat mai le in leng pa chu mel hriat ngai ani ho lo mai zampui chuan enge idu a tungei ni a alo ti vata chu pa chuan min hre to lovani mo ti pain amezial chu apak khulua zampui chuan ka hringai lo che alo ti maka chu pa chuan ngei om taka nui pa in a phone a ron phora he video hi mi pui muwa ka tlang zar ma hian min zui vat mai ro alo ti chum muka zampui chuan video chu ena thlani vel liam ta a an veng pa pakhat angai san in dor atum lai video kha lo ni a zampui chuan kha video kha tin ngei nei a alo ti ngal vata chupa chuan i hriat ve kherpo tru love he video hi katlang zar vai chuan mo khi putar chantur khi chhevia wang chuan nang po he video hi delete out tua apu nga lang chenga ti pa in anui huwa zampui chuan i fasak lo ve a kaina tang hen chuak ngal ro atiram maka chupa chua atum lo chiang khop mai du thlan tur pahni inaya o ati supa zampui chu ngoi renga chupa bok chu ron trong le a zanin hian kan puin ador du cha min zui don nge he video hit deuh mai hi mi zong mutan ka pho chuakang ati mak mai si zampui chuan du thlan tur anei ta lo angoi ringota chupa bok chu aron trong le a ka soi chu hrelovem ni ativin tuara zampui chu phudeu zoka ain zur le ni chuan an venga tanga no chu tur ani ti chu a hai big lo ma se khapa an venga po pa fel bertia an soikha zampui chuan ti mol pho ve kher adu lo ati sul ra hi midang in an tor vetan adu lo bok chuwang chuan achunga thil thleng tu hre reng chungin chupa chu azui chuak ta a zampui chu an veng oimele jc10 an in thlak renga wangin sunday zana achuak po chu an ro hre chiang khop maya tho tani zana an veng oimele jc mhp hruai tu te chu an lo leng le thap mai zampui chuan achunga thil thleng tur chu a hre sa reng mai a ril ru ha ve khop maya khoya nge a ria ta kang le
an veng OMA president chu ron ding le a ole hei kan thu tiam to sa bo zoin kan run leng le ni a thlakhat chung kha chu kan en thlachar char che a napa ngai tak thokin ikho sa ti te po kan lo hria a ma se hei thlakhat ral chia inun dan ngai te bokin I om le a hei hi chuan kan veng huam chunga hian yom ve reng kan rem ti to lawang ti ko kani ati char char mai zampui chon engma a seilo angoi renga amit tu chu aron far fep fepa OMA president bok chuan he thil chungchanga hian soidu nei te kan omem atile a chuta zampui in lua na nu mei thai kha ron ding chuak ta hei MHP lama ni na ka nei ve wangin zanin hian karon kal ve a chuti chuni lo se zanin a hian karon lang mi alawang chuan ka soidu chu zampui hi ka hret chianga tuna hian nun hluiti kal sanin nun bul atan ve ni a ngatinge athil thati kan hmu mai veka athil ti sual che kan hmu le kangai dana chuan zampui kan venga hian lom se thataka nun bul atan le theinan keini puitling zok te hian kan pui zok tur ani lovem ni aron ti tapiap piap mai le tuman trong lova OMA president bok chu ron ding le a ingai dan chu vamak ve keini chon kan veng hi kan hmangai sin kan veng huam chunga hian he tiang mai cheten om hi anum verang hi kan phal leinem aron ti le a amit menga tang chun athin rim ti a hriat reng mai ma se mei thai nu te chu azambi khau lo mai le zampui hi kei chuan ka hre chiang ve to kani achunga hian engpo thleng se ama ka ding zelang chuan mei cheten om ti kher kha ngai lawang mihring ve thawani hi tuma hian malam hun kan hrelo aron ti le mak mak mai zampui tan chuan chu mei thai chu alei pathian ani rengot ma se alam tang reng tu man om lo midang ho chu an ngoi kura anin mel hrek hreka an ngei dan soi chuak ngam tu ma an om lo niamole mei thai pakhat lek chuan hum him zo si lo ti chuan an veng khotlang hruai tu te thurel angin thole ni jing khowar main an veng chua san turati ani ta ni anin lu ana nei tu mei thai pi muan pui chuan a leinat khop mai ma se ti thei nei tlem si zampui chon bungruwa han chua pui vak tur po nei tam lo khop maya pi muan pui chuan zampui zan ina hi chuan khoya ma ri na tur I mudon silo zanin chu ka ina hin riak phot la dulenak tuk lama ngai dan tharin kan ngai to thale don nia ati taringota ma se zampui chuan a chilo thilmin ti saknem to lutuk ke ma wangchon buai to su khonga in alo ti wata pi muan pui chuan etia in chu tir top te chu adik leinem a shrim shrimin tun laia in lu tur wang to ro pui boxi chuba ka he zandar som pani pel to a mei chia ma ne zana chu chu thalo to sual to palte po a lo omalom ati siam siama zampui chuan numuan pui min puina zong zonga hin kalom lutuk ma se keima wangai tor chu ka phal lo ka kalsan photang che o ati chuai raya pi muan pui chuan chuti tur jok mo ke hian ti thei ka nei tlem ve e matin ni min thathiam sham don ni o atimol mola amit tui chu a parol treu mai zampui chuan katan thil tam tak itilom nu tam takin anti ve theilo chunang hian ka chunga iti sin huaisen takin kata ni dinga katan chuan khat luka ro pui kha aum chuang hleinem kalom lutuk o numuan pui eng tik ni emo chuan ka chunga ithil ti hi kala ru let ve nge nge yang che ti pa in pi muan pui chu akwa vong vonga zampui chu alan thei chung chu pi muan pui chu na thlira achunga thil thleng wang chun an veng pol sang sang hruai tu te chu adem ve khop mai pi muan pui chu har chuak thut ni om takhian a tho hluaya akar cha bi ala a phit chuak ngala zampui chu phak nge atum boka atlan cha khop mai thui fe atlan nu chuan zampui chu phasama zampui bul athlen chuna kar chu ti dinga zampui lo lutro ativata zampui po ngoi rengin alut ve maya numuan pui khoilama nge min kalpui dona ati ngal wata pi muan pui chuan ka thian nu teina ati ngal wata zampui chun makati hle mai I thian nu teina chun enge kan ti don alo ti deuh ha maya pi muan pui chuan abula I omanga a phallawani chuan ti dan dang ka jong don nia ati wata a thian nu te veng lampan chuan anin khal pheita a chunjom le tur